Lalpa damna, damna famkim lehkhabu. Ziaktu, Vanlalrengpui ka lungdamna. Chhiartu, David Larinchhana Fanai. Bung hnihna, then thumna, Ni ruk nia Pathian thil siam, Genesis bung khat, chang 24 atanga 31. A hmasain, Johana bung 14 chang ruk lo chhiar phawt ang. Isuan a hnenah, Keimah hi kawng leh thutak leh nunna chu ka ni. Keimah a kal lo chu tumah pa hnen an thleng ngai lo, Lal Isuan a ti. A ni ruk nia Pathian thil siamte pakhatna, Lei hian nungcha tinreng, rante, lei chunga bawkvaka kal chi tinreng te, ramsa te chu anmahni chi awm dan tur ang zela chhuah turin a siam a ni. Pahnihna, Pathianin ama anpuiin mihring a siam. Pathumna, Pathianin ama anpuia mihring a siamte hnenah tuia sangha chungah te, boruaka sava te chungah te, ranrual chungah te, lei chunga bawkvaka kal chi zawng zawng chungah leh lei chung zawng zawng chungah chuan thuneihna a pe a ni. Genesis bung khat chang 26 ah. Palina, Pathianin ama anpuia mihring a siamte chu chi tam tak neia inthlah punga leilung hi luah khata an thuhnuaia dah turin a siam a ni. Genesis bung khat chang 28 ah kan hmu ni. Pangana, Ama anpuia a mihring siamte ei turin chi chhuah thei hlai tinreng leh rah chhuah thei thingkung tinreng te a pe a, ramsa tinreng leh chungleng sava tinreng te, lei chunga bawkvaka kal chi tinreng te, nunna nei reng reng te chaw atan hnim hring a pe a ni. Genesis bung khat chang 29 atanga 34 ah kan hmu a ni. Parukna, Pathianin a thil siam tinreng chu a en a, tha a ti em em a ni. Aw, Lalpa kut chhuak tinreng te hi a ropuiin a va mawi em! Leilunga mihring hming sak zingah hian tunge hril zo thei awm ang le? Tumah hril zo thei an awm lo. Hallelujah! Kan Pathian ropui chu chatuanin fakin lo awm rawh se. Amen. Ni ruk nia Pathian thil siam. Thlarau lam thu tak inphum chu pakhatna, Leiah hian nungcha tinreng, ran te, lei chunga bawkvaka kal chi tinreng te, ramsa te chu anmahnia chi awm dan tur ang zela chhuah turin Pathianin a siam, a ti a. Nungcha tinreng te tih awmzia chu mihring chi tinreng te zingah Pathian thlarau nunna nei lo te sawina a ni a. Chuti a nih chuan Pathian thlarau nunna nei lo, khawvel mihring chi tinreng te zinga mite chu anmahni chi awm dan tur ang zela inthlah pung turin Pathianin a siam a ni tih kan hrefiah thei ta a ni. A va dik tak em ti rawh u. A dik zia chu khawvel mihring chi leh hnam tawng hrang hrang te zingah hian Pathian nung pawh hre lo, Pathian thlarau nunna pawh hre lo, Pathian thlarau nunna pawh nei hauh lo te hi anmahnia chi awm dan tur ang zel chuan an inthlah pung ngei a, leilung hi an luah khat zo deuh vek chu a nih hi. A thutak min hriattirtu Lalpa Israel te Pathian kan Pathian chu fakin awm rawh se. Amen Hallelujah. Khawvel mihring chi tinreng te zinga Pathian thlarau nunna nei lo, tuna khawvela zi huai huai te hi eng angin nge an awm tih engtin nge kan hriat thei ang? Pakhatna, ran ang an ni. Ran ang maia ngaihtuahna nei lo, eitur zawn sak ngai leh pek ngai an ni. Pathian thutak, chawtak Krista eina chang an hre lo. Pathian mithmuhah ṭawp tak leh rimchhe tak an ni a, ran ang maia zun leh ekna hmun pawh nei lo leh mipat hmeichhiatna pawh zah pah nei lo mihring ni ve si te an ni. An awm dan Bible-a inziak chu i lo chhiar teh ang. Timothea thawn hnih, bung thum chang khat atanga chang kua. Hei hi hria ila, ni hnuhnungah chuan hun ralmuang lo tak a lo thleng dawn. Mihringte chu mahni inhmangaihtute, tangka ngainatute, intiveite, chapote, Pathian sawichhetute, nu leh pa thu awih lote, lawmna chang hre lote, thianghlim lote, Hmangaihna nei lo mite, ngaidam duh hauh lo te, mi sawichhiat ching te, insum thei lo te, mi nunchhia te, a tha lam haw tlat mi te, phatsantu te, mi luhlul te, induh larh mai te, Pathian hmangaih aia mahni lawmna mai hmangaih zawktute an ni dawn si a. Pathian ngaihsak awm takin an lang ang a, mahse, a thil tih theihna chu an awih si lo vang. Chutiang mite chu tlansan rawh. Mi ina leng kualin chutiang mite chuan hmeichhe buan chak lo leh sualin a lo delh beh tawh. Chakna sual tinrenga lo thlu chhe tawh te chu An bum zung zung mai a, chutiang mite chu inzir ve fo si, thu tak pawh pha chuang si lo an ni. Zannia leh Jambria ten Mosia an lo do dal ang khan, chung mite chuan thu tak an do dal thin. Rilru khaw lo tawh, rinna lama pawm tlak lo mi an ni a, chung mite chu an kal thui hauh lo vang. An at zia chu Mi zawng zawng hmuhah a lang chhuak leh mai dawn si a. Jakob-a bung khat, chang sarih leh chang riat. Chutiang mi chuan Pathian hnen atangin engmah hmuh inring suh se. Rilru phir nei mi chu a awm dan tinrengah mi nghet lo a ni. Pathian thlarau nunna nei lo, khawvela mihring chi tinrengte Anmahnia chi awm dan anga inthlah pung tura Pathianin a siamte awm dan leh nihphung chu tuna Bible chang kan chhiarah khan a fiah hle a, a rapthlak hle bawk a ni. Pahnihna, lei chunga bawk vaka kal chi te ang an ni. Khawvel mihring chi tinrengte zinga Pathian thlarau nunna nei lo te awm dan pahnihna chu lei chunga bawk vaka kal chi nungcha te ang an ni. Chungte chu engte nge kan tih chuan ena rul, rul chu Setana inlantirna a ni. Rul anga midang tihchhiatna tur leh tihnatna tura rilru chhe tak pu reng mai, pai reng mai an ni. Ram thenna a dan hnam ho kha an ni. An rilru chhe lutuk chuan lawmna reng reng a neih tir thei lo va, vuivaina, lungngaihna chauh chu an ro chung a ni. Bina, pangang, Pangang angin mahni thihna tur a nih leh nih loh pawh hre lova kal ngual ngual mai te an ni a, an chhiatna turah ngei pawh lo bet ralmuang ve em em te an ni. An tawpna chu lungngaih ṭahna leh boralna a ni ṭhin. Sina, Changpat, Pathian thlarau nunna nei lo mihringte chu changpat ang mai hi an ni. Changpat chuan mihringte rah hrual nawk nawk a tawk nasa hle ṭhin. Chutiang ang chu an ni. Dina, sakei bak nei ang a ni. Pathian thlarau nunna nei lo mihringte chu sakei bak nei ang maia mahni mihringpuite seh tur leh ei tur zawng kual reng renga an hun leh ni hmang ral thak te an ni. An hlauhawm em em a, an bula awm leh inbiakpui zawk pawh an hlauhawm hle a ni. A chhan chu an hamthatna tur a nih phawt chuan midangte tih chhiat vek pawh pawi an tih loh vang a ni. Mahni chauh inhmangaihtute an ni. Ina, sihal ang an ni. Sihal pawh hi sakei bak nei ang deuha seh tur leh ei tur zawng thin an ni a. Mahse, an chet dan erawh a danglam deuh. A huhova au rual hram vak vak an ching. Pathian thlarau nunna nei lo mihringte chu chung sihal rual ho ang chuan an awm a ni. Rawngbawlna tiin a huhovin an tawngtai a, an au rual leh chiam thin a. Lalpa huan pal, chumi awmzia chu Lalpa rawngbawlna tihna ah lut ruin Seh tur, lak bo tur an zawng kual taima em em a ni. Sihal ang nun nei te hi pawn lam lan danah chuan thlarau mi ang teuh ber a ni. Pathian hming lamtute zingah hian hetiang mi hi an tam khawp mai. Kan sawi seng lo, kan sawi tum tak chu a ni ruk nia Pathian thil siama thlarau lam thu tak chu a ni a. Tin, Pathian thlarau nunna nei lo mihring chi tinrengte zinga mite chu anmahni chi awm dan ang zela leilunga inthlah pung turin a niruk niah pawh hian Pathianin a lo la siam ta fo a ni tih hi a ni bawk. Hei hian kum sang ruk tawp lama Lucifer-a lam tangte leilung siam tir a talh tawh. Beram no nunna bua hming ziah ve loh leia cheng zawng zawng chuan amah sakawlh chu Pathian biakin an be dawn a ni. Thupuan bung 13 chang riata a lo sawi nen hian a inzawm thlap a ni. Lalpa Pathian chuan a thil siam tinreng te ah hian hriatna tura beng nei te leh hmuhna tura mit nei ten kan hriata kan hmuhna turin awmze nei ril tak tak a thu tak te chu a lo phum teuh a ni. Chung chu a thlarauin Lalpan min hriattir ta a ni. A thutak min hriattirtu Lalpa chu fakin awm rawh se. Amen. Korinth thawnkhat bung hnih chang sawm. Keini hnenah erawh chuan Pathianin a thlarauin min hriattir ta a nih hi. Ni e, thlarau chuan thil engkim a chhui chhuak thin. Pathian thuril chenin a ti. Amen. Hallelujah. A va ropui em! Pathianin a thil siam tawp ni ber a ni ruk ni thlenga Pathian thlarau nunna nei lo, mihring chi tin, tawng tin, hnam tin te zinga mite anmahni chi awm dan ang zela lei chunga inthlah pung tura a siamna chhan fiah taka kan hriat theihna chu Thupuan bung 13 atanga bung 22 hi a ni. Pahnihna, Pathianin ama anpuiin mihring a siam, Genesis bung khat, chang 26 leh hnih sarih. Pathianin, Keimahni anpuiin mihring i siam ang u. Keimahni ang takin anni chuan tuia sangha chungah te, boruaka sava chungah te, ranrual chungah te, lei zawng zawngah leh lei chunga bawkvaka kal chi zawng zawng chungah te chuan Thu nei rawh se, a ti a. Tichuan, Pathianin ama anpuiin mihring a siam a. Pathian anpui ngeiin a siam a, mipa ah leh hmeichhia ah a siam a, a ti a ni. Pathianin keimahni anpuiin mihring i siam ang u tih tawngkam a rawn hman kherna ah hian thutak pawimawh tak kan hriat ngei tur a awm a ni. Chu chu Pa, Fapa, Thlarau Thianghlim, Trinity, a nihna a rawn lantir a ni tih hi a ni. Lalpa Pathian chu Pa, Fapa, Thlarau Thianghlim a ni si a. Amen. Keimahni anpuiin mihring i siam ang u a han tih hian rilruah Pathian pakhat chauh a awm si a. Pathian dang pawh hi an lo awm nge mawni? Tia rilru min tih buai deuh theihna a awm thei a, mahse buaina tur a awm lo. Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim thu a ni e. Maichama mei mit lo Part One, Phek 84 leh 90 ah a aia chianga chhiar turin a awm a ni. Pathianin mihring a siam dan, Genesis bung hnih chang sarih, Lalpa Pathian chuan leia vaivutin mihring a siam a, a hnarah nunna thaw chu a thaw lut a, tichuan mihring chu minung a lo ni ta a, a ti a. Pathianin mihring a siam hian thil chi hnihin a siam a ni tih kan hmu thei nghal a, chu chu pakhat lei lam thil, pahnihna van lam thil a ni. Pakhatna lei lam thil chu Pathian chuan leia vaivutin mihring a siam a, a tih hi a ni. Leia vaivutin Pathian chuan mihring hi a siam a ni. Thil mak tak mai chu Pathian chuan a thil siam dang zawng zawng te hi chu lo awm rawh se, lo lang rawh se, rah ti chhuak rawh se tiin thu a pe a. Chutiang chuan an lo awm ta vek mai a ni. Mihring a siam dan erawh hi chu a danglam bik a ni. A thil siam lei vaivut atangin mihring chu Pathianin a siam bik a ni. Isaia bung 64 chang riat. Mahse, Aw Lalpa, tunah zawng kan Pa i ni a, keini hi bel lei kan ni a, nang chu bel vawtu i ni, kan za hian i kut chhuak vek kan ni e. A lo tih ang hian Pathian chu bel vawtu lei vaivut atanga min siamtu a ni a, keini mihringte chu bel lei lei vaivut te chu kan ni. Mihring zawng zawng te hi Pathian kut chhuak vek kan ni. Pathian chu bel vawtu, mihringte chu bel lei mai kan ni tih hi kan chhinchhiah tur chu a ni. Isaia bung 29 chang 60. A letling zawngin thil in kalpui tei vet a nih hi. Bel vawtu leh bel lei hi ang khat rengah in ngai dawn em ni? Thil siam hian a siamtu chu a ni siam ka ni lo ve a ti dawn em ni? Thil dintu chu a thil din chuan engmah i hre lo ve a ti dawn em ni? Rom bungkua chang 20. Mahse, aw mihring, Pathian han hnial ngam chu tunge maw i nih le? Thil siam chuan a siamtu hnenah, Engati nge hetianga min siam a ti dawn em ni? tiin a lo sawi leh bawk a. Pathianin mihringte min siam danah hian thil pawimawh tak kan hriat ngei ngei tur awm chu lei vaivut atanga siam bel lei mai kan nih avangin Pathian chhandamna thu-ah te, rinna thu-ah te, dikna, felna, thianghlimna, Rinawmna, thatna, Lalpa rawngbawlna thu-ah te hian mihring chakna leh finna leh theihna te, mihring thahnem ngaihna leh remhriatna te avanga chhandam ni thei leh Lalpa mithmuha fel leh tha ni thei kan ni ngawt lo a ni tih hi kan hriat ngei ngei tur chu a ni. Thil siam hian a siamtu chu A ni siam ka ni lo ve, a ti dawn em ni? Thil dintu chu a thil din chuan engmah i hre lo ve, a ti dawn em ni? A lo ti ang hian min siamtu Pathian hnenah i siam ka ni lo ve, ti ang hrimin kan duh dan leh ngaihdanin chhandamna thu te, rinna thu te hi kan sawi mai dawn em ni? A nih loh leh, engmah i hre lo ve, tiin kan mihring chakna leh remhriatna te, kan mihring duh dan leh kan peih chin, phal chinin Lalpa kawng kan zawh mai dawn em ni? Isaia bung 45 chang kua, Mahni siamtu khin ching chu a chung a pik e. Leia bel lei leh bel keh them chu lo indo rawh se. Hlum chuan bel vawtu hnenah, Eng atan nge min siam dawn? a ti thei em ni? I thil siam chuan a themthiam lo emai a ti dawn che em ni? a ti. Ni e, kan thutthleng siam te leh kan thil siam dang te chuan i themthiam lo emai min ti thei lo a ni. Chutiang ang chiah chuan Pathian chu eng atan nge min siam dawn? Engah nge min lo siam? I themthiam lo lutuk. Engah nge mi retheiah min siam? Mi hausaah min siam ta che kan ti thei ngawt lo a ni. Lei lam thil, lei vaivuta siam bel lei mai kan nih avangin min siamtu Pathian chu tuman kan khing thei lo. Pathian khingtu apiang chung chu a pik e, a ti a ni. Amen. Chu mai a ni lo. Lalpa chhandamna thu leh Pathian thu zawng zawngah hian mihring tan lo lak vena hi a tel lo a ni. Pathian tih vek a ni. Pathian chuan ama thil tih leh ama kut chhuak chauh chu a duh a, a pawm a ni. Chu chu Lalpa damna ber chu a ni. Hallelujah Amen. Isaia bung 43 chang 25 Kei hi Keimah tan liau liauva in bawhchhiatna te thai botu ka ni a, in sualna te chu ka hre reng tawh lo vang, tiin Lalpa Pathian chuan a sawi hmiah mai a ni. A nih leh, Pathian chhandamnaah hian mihring chakna leh ngaihdan a telem? Tel lo. A Fapa Lal Isua Krista Messiah-ah chuan ama tan liau liau kan bawhchhiatna te chu a thai bo hmak mai a ni. Hallelujah! A va ropui tak em! Israel-te chhandamtu Lalpa chu fakin awm rawh se. Hallelujah! Amen! In sualna te chu ka hre reng tawh lo vang, Lalpan a ti a ni. Lalpan a tih chu tih a ni mai. Lalpan a tih loh chu tih loh a ni mai. Lalpa thu chu thu tawp a nih avangin. Amen. Pathianin mihring chu lei vaivuta a siam bel lei mai kan ni a, kan nunna thu ah leh engkim maiah hian mihring hian Lalpa thil tih chauh kan ring tawp a ni. Amen. Pahnihna van lam thil chu A hnarah nunna thaw a thaw lut a, a tih hi a ni. Pathianin mihring a siam hian thil chi hnihin a siam a ni tih kan sawi tawh a. A pahnihna van lam thil chu Pathianin lei vaivut atanga a siam mihring hnarah chuan nunna thaw a thaw lut a. Tichuan, mihring chu minung a lo ni ta a, a ti a ni. Heta minung a tih hi Pathianin Krista a nunna thlarau min pek kha a ni lo tih lo hria ila. Mihring hnara Pathianin nunna thaw a thawk luh chu Pathian anpuia mihringte siam kan nih bikna tak chu a ni. Chu chu thi thei lo thlarau mihringin kan neih hi a ni. Misual pawh mi tha leh fel pawh ni se, mihring zawng zawng hian chatuan mi nihna thi thei lo thlarau chu nunna thaw chu kan nei vek a ni. Rante leh ramsa te, nungcha zawng zawng te erawh hi chuan thi thei lo thlarau hi an nei ve lo. Tichuan, thi thei lo thlarau kan neih chu Pathianin, Keimahni anpuiin mihring i siam ang u, a tih tak kha a ni. Pathian ang ni lovin, Pathian anpuiin tih a ni. Pathian ang chiah thil zawng zawng siamtu, vawngtu, awptu-ah min siam ta ni lovin, Pathian anpuia thlarau thi thei lo neiin mihring hi min siam a ni. Kan taksa a thih hnuah pawh thi thei lo thlarau chu kan nei bik a. Chu thi thei lo thlarau kan neih avang chuan tuma pumpelh theih hauh loh turin Pathian koh leh hlan a chhandamte chu chatuana nunna leh hlimna chatuan Lalramah kan awm ang a, Pathian hawisantu a chhandam loh leh a hlan ve loh te chu chatuan boralna thihhnihnaah kalin hreawm tak leh na tuar renga awmna Chatuan hremhmun meidilah an awm hlen ang. Chungte pahnih a pakhat zawk zawka awm tur chuan Pathianin ama anpui thi thei lo thlarau neiin mihringte hi a thil siam zawng zawng zingah hian min siam bik a ni. Engvangin? Pakhatna, Pathian leh Lucifer-a indona field atan mihring hi Pathianin a siam avangin. Pahnihna, Pathian aiawha Lucifer-a doa hnehtu tur, thil nung pali a ding chhuak, Israel thar, mihring thar, Krista taksa siam a tum tlat avangin a ni. Amen, Hallelujah. Tichuan, pakhatna, nunna thaw chu Pathian anpuia thi thei lo thlarau neia siam kan nihna chu a ni a. Pahnihna, Pathian nunna thlarau erawh chu A Fapa Lal Isua Krista Messiah-ah a nunna thlarau min pek hi a ni. Hei hi chhandamna chu a ni. Tunah leh chatuana Lalpa hnena kan awm theihna tak chu a ni e. Amen. Hriat pawlh loh a tul a ni. Tin, Pathian anpui a siam nia Nunna thaw, thi thei lo thlarau neia siam kan nihna ah hian misualte avangin Pathianin hremhmun meidilah ama them chu a hrem tel ve dawn a ni lova. Mihring thlarau atana nunna thaw hi Pathianin a siam bik hrim hrim a ni tih pawh hi hriat a tul hle bawk a ni. Pathianin ama anpuia mihring a siam hi a thil siam a ni ruk ni-ah a siam a ni. Hei hian kum sang ruk hun chhungah ngei Pathianin a Fapa Lal Isua Krista-ah a nunna thlarau min pein, ama anpuia min siamin, Ephraim Israel thar, mihring thar Krista taksa-a min siam tharna a rawn lantir a ni. A ni khat nia a thil siam, Genesis bung khat, chang khat atanga chang thum. A tirah Pathianin van leh lei a siam a, lei chu ri ruang nei loin a ruat vek a. Tui thuk tak chung chu a thim mup a, Pathian thlarau chuan tui chungte chu a uap reng a, Pathian chuan eng lo awm rawh se a ti a, tichuan eng a lo awm ta a, a ti a. Heng Pathian thil siamte hi a takin hmuh theih, khawih theihin a siam lo ni lovin, mihringte min siam dan hi a lo phum tel vek mai a lo ni. Chu tak chu Pathianin min hai chhuah sak zawih zawih hi a ni. A tirah Pathianin van leh lei a siam. A tirah Pathianin mihring rilru tha lam leh chhe lam a siam a, mihring chu ri ruang nei loin a ruak vek a. Mihring thinlung chu a thim mup a. Pathian thlarau chuan mihring chungte chu a uap reng a, tichuan Pathianin eng lo awm rawh se a ti a. Eng, Krista chu a lo awm ta a, mihringte thinlung thim mup chu a rawn chhun eng ta a, tih min hriattir a. Hei hian Efesi bung khat chang lia leilung pian hma deiha Krista a Pathianin min lo thlan tawhna kha a rawn ti lang chiang hle a ni. Pathian chuan a thil siamah ni khat ni atangin mihringte chanchin hlir chu rawn tar lang chho zelin ni ruk niah ama anpuiin mihring chu a Fapa Lal Isua Krista Messiah-ah Ephraim Israel thar mihring thar Krista taksa thil nung pali Pathian nihna ze famkima ding chhuak Pathian hrin ngei chu a siam a ni tih a rawn tar lang a. Ni ruk ni hi Pathian thil siam tawp ni ber a ni a. Chu a thil siam tawp ni berah chuan Lucifer-a'n Pathian a do avanga Pathian thil tum Israel thar, mihring thar chu a Fapa Krista-ah a rawn siam ta a ni. Hallelujah! A va ropui em! A thil tum tuma dal rual loh Israel-te Pathian chu fakin awm rawh se. Hallelujah Amen!